Kan hriat angin hripui lengin khawvel ati buai mek a ram hausa le re thei mi hausa le re thei tu ma thliar hrang lovin a kalna lama pianga kan tluduai duai ani bere ram hausa an ruma an mang anga ram re thei te tan phei chuan han beile te chiam ngaina omlo ati thei ome a beile dan thaber khawvelin a hriat mek chu inkar hlat taka mi pui om ina inkhung pon chhualo ti vel ani ni khat na tholo po kan uilaya khovel company lian le sarkar ro puite henat na wang hian hatok theilovin anom meka khovel huap multinational company tam takte chuan thar chu an nei lo mai ni lovin an hnung tol ta zar zar mai ani hi lo theilowa na thok tu an cholti rangaya chung ko ngonga khovel sum le pai din mun tur hi soilok ngam chi po ni lo ani thlathum thali vel kalta khan chaina mangang lai kan en thupa ara phlak kan ti a mani ram thewa aron thlen ve kan be sei ngam lo he virus severe acute respiratory syndrome coronavirus 2 emo novel coronavirus emo anti hi thlanaya thlok dar chum ani lem lo ti kan hriat kha khovel changka na in khopui lian tak pakhat angmaya min hnu nei to wang hian kanin chen pon nuai to si a Chinese chau hi China a cheng an ni si lowa khowela sumdon na hmun pui lian ber hun na hmun sumdong le khwalpang zina China aram dang mi om hi makta du etel tak meu an ni renga an khopui pakhat uhana hetiang natna vei an thi khan China sarkar ta na zep sen rual ani talo an puang chuak ta ni kha chuta natna kai thar chu an pung chho te zota an thi zai zai mai boka ramdang mi China na thoka omle chan rang wanga om nuai tel chu mani ram lama an hota sung maya chung ho chuan he natna hi an rama an hon deuh zel boka anat na lang chhong hal bok si lo nen an kai dar ta ur mai ani kha China kan en thup lain Europe rama aron dar ve ta a mani rama an pu dar ta zela ni khata sangte lian kai dar ta sup mai India ngai po alo in ral ring ve tran ta China le Europe India mi tam tak te chu India anron hota supa January ni somthuma chuan India rama he hripui hi mu ani ve ta ni kha kan rama ron leng lut ve lo tura kan du ngoi chuan omzia omlovin India chuan kai anom chho ve ta a test na kan nga lo wangin herat na kai mu an tam lo ni mai na lang test na han pung chawa private laboratory ten an han test ve thei ta ka phei chuan nat na kai in pung chho ngal suau ani ber India tal buai hripui in India ron lu ve ta ka chuan mitin mei chu kan mang ang tlang ani ber ni tin kai tharan pung chawa damdoi mumal ombok si lo nen tuna kan ti thei om chhun chu avei te bula om lo kar hlat taka mi pui khosak pon chhualo in khar khip ti vel ani chung ani awang chuan prime minister du dan angin India rampum mi pui pon chhualo ni janata curfew puan ani a kan zom tha kan tom thap mai ni khat in khung chuan omzia nei ma se omse tama nei lo mithiam rang tengen na le kan momo berani awangin ni somni pakhat chung India mi pui in khar khip chu prime minister chuan ron puang le ta hei hi he hridar lo na tura kan ti thei sang ber ni miau hekle ni khat na tholo poa makta duai tel lo tur company lian tam tak India hian an ku tul maya chu mai ani lo mi pui nol pui mi ri thei te ni tin ei chop thok chuak te pon ni somni pakhat in khung chu makta duai tel lo a in an tuar lo bi ka ni lo heng ho tan hian makta duai tel chan lam ni lovin an nun na atana chozon lama ni zok kan buaya kan au chu ani bere heti lai hian sarkar lei pui chuan hripui leng wanga chhom dol na tur package rang puang bokani kha tin hripui donan le ma chhon nan India rama milar then khaten sum an vom khom hlom boka he video wa kan thurwing ber tur chengve bel che sang khat zanga tho tu Tata Group chu kan bel chiang don ani hripui leng dona na malak nan Tata Group chuan chengve bel che sang khat zanga an tho tur thu an ron tar langa Tata Trust an chairman Ratan Tata chuan in rin ni somni pariat thlathum sang ni somni khan Instagram a he thu hi ron post ani ama zir top ni somni pasari mar sang ni le somni khan Tata Trust hian vebel che zanga an tho tur thu an puang to a ni somni pariat khan Tata Trust mai ni lo
Tata Group chuan chengvei bel che sang khat dang avain chengvei bel che sang khat zanga an thaw tur thu an ron puang le ani Tata company ten an sum thaw tur chengvei bel che sang khat zanga chu kumin sang ni som hnia Mizoram budget chengvei bel che sing khat zasari som panga atanga za som pali la yatling ti na ni chu hetiang anga sum tam thaw tur hian Tata company Tata Group hi eng ang taka hausang yan ni engti lo in din nge he company chanchin hi best collection clear tu te karon chhop chhuwa sak don chewani Tata company hi multinational conglomerate holding company lian takani a Maharashtra a Mumbai a mun puyan na yani kumza somnga panhi kalta kumsang khazariat somruk pariat khan Jamshedji Tata chuan he company hi alo dina he company hi India rama company lian ber pakhatani a khovel mun sang sanga anin hunga company lian tam taka nei tuni na an nei thluah bokani he company hi board of directors tele sum thoa chanvo nei shareholder te en kol na le thunun hnuaya kala Tata company Tata Group hian company sang sang an nei thlu ani Jamshedji Tata chu kumsom hni pakua ni chuan apa company ya chuan a thok tran ve a cheng sing ni sang khatin ama pualin trading company chu aron din chho ve ta ni hemi nu hian hriak siam na lam company pakhat chingpokli hmunami chu sumlaman tlak chheta wangin a lei saka chu company chu cotton mill a alet chhota ani a hminga Alexandra mill ti in a phua nge ma se he cotton mill hi kumhni hnuwa hlep tam tak omin a hral le ta ni kumsang khazariat somsari pali ani a nakpura cotton mill dang Empress CD chu adin le ta ani Jamshedji Tata hian thiltum ti hlotlin tum pali anaya thir le ka pathir iron and steel company lian tham tak din te hotel changkang le dangdai tak din te khovel huapa zirna in ro pui din tele tui hmanga kolpetha siam chhuana mun pui hydroelectric plant din te anni adam lai khan athil tum pali zinga mi pakhat chu ati hlotling mana chu kumsang khat zakwa pathuma Taj Mahal hotel adin kha ani he Taj Mahal hotel hi India rama hotel zinga kolpetha electric manga ti en masak beran nge ni Sangkha zakwa paliya Tata company din chuak tu Jamshedji Tata boral hnu chuan a fapa upa zawk Dorabji Tata chu Tata company a chuan chairman na ron ni chho ve le ta ni ti chuan Sir Dorabji Tata chuan apa thil tum zinga mi thir le ka pathir siam na Tata Iron and Steel Company Tisco anti chu ron din chho ta ani Tisco hi kum sangkha zakwa pasari khan Tata Steel ti thlak ani ta ani ti chuan chu company chu India rampon lam hoin company so nge nan mitan ron len chhotran ta a tuipui ral rampona an hmun pui masa beratan London office an hong chho tarup mai ni ti chuan company din tu ber Jamshedji Tata mathlir ti hlotlin tumle tin zon pa zelin India ko thlang lama a masa beratan tui thachak na manga kolphetha siam chona hmun pui chu an pe fel le ta Tata power an ti chu din ani ta ni ti chuan an thil tum dang pakhat zirna in hmun ma siam po chu ti hlotlin ani a kumsang ka zakwa som pakhat chuan Indian Institute of Science chu din ni in batch ma saberten admission an ti ngal ani ti chuan kumsang ka zakwa som thum pariat chuan Jamshedji Tata unaw pa Ratanji Dadabhai Tata fapa Jehangir Ratan Dadabhai Tata JRD Tata anti chu Tata company chairman a aronom vele ta a ani chairman na hnoya hian Tata company Tata Group sum hlutna chu US dollar makta doi za pakhata tengin US dollar tluk le ding on nga aron kai chhawani Tata Group hnoya sum dona sang som pali siam belani a ti chuan ron thang chho zelin Tata Sons Tata Fa te ho en kolna Tata Group hnoya chuan company sang somko panga lai mai an lo om chhota ani an hnoya heng company te hi a then athara din le company omsa nei tu ni na an nei te ni hloma an mani pola thil siam na an din zinga chemical siam na te technology lam company te le cosmetic lam siam na te marketing engineering lam te thil siam chuana manufacturing lam te le thingpui siam chuana lam le software service lam te atelani Tata Air Service chu din chhuwa alo ni le ta boka hei hi a hnuwa Tata Airlines ti a thla ka ni chawa India ram hun sang sanga thlo kwal tirani indopui panhi na wang chuan
chu thlawna service chu ti tawp leilo ka ni a indo pui pahnih na hnu kumsang khat zakua somli paruk chuan Tata Airlines chu sarkar chuan ala ta a Air India Limited tia thlak aron ni chho le a khovel hmun hrang hrang Cairo Geneva London a te thlo kwal tir ani a kumsang khat zakua somruk pahnia Air India Limited ti chu Air India tia thlak ani a kumsang hnih som panga khan Air India ti chu Air le India ti inkara thai phei hyphen hi pai ni in Air India ti chu lo ni ta ani Tata Group chuan lir thei lam siam hna aron ron chho ve ta a kumsang khat zakua somli panga chuan Tata Motors chu JRD Tata chairman na hnuaya an ron din chho ta ani kumsang khat zakua somnga paliya German motor siam tu company lian Daimler Benz nen thaw dun na an nei hnu chuan sumdong motor hrang hrang an ron siam chho ve le ta bawk ani Daimler Benz hi Mercedes Benz tia hriat lar an ni chho ta bawk ani voin nia chuan Tata Motors hi India rama lir thei siam tu company lian ber pathum zinga atil ta meka sang ni le som pakua a Tata Motors hlutna hi US dollar tluk le ding on somli pathum lai atlinga India poisa chuan chengve bel chenwei thum chuang ti na ni kumsang khat zakua somruk pariata Tata Consultancy Service chu din ani ta bawk kumsang khat zakua somkua pakhat chuan Ratan Tata chu Tata Group a chairman a ron ni chho ve le ta a hun chung hian India rama economy har tharna mason na ro pui tam taka thlenga khovel ram dang company lian te India rama ron lut tanin sumdon na a in elna nasa tak aron om chho ta bawk ani Ratan Tata hun chung hian company tam taka nei tu ni na le chanvo nei na tam takan ron nei chawa UK a thingpui lam company lian Tetlia nei tu ni na chanvo kumsang ni khan an ron nei chawa kumsang ni le pasari khan ka pathir siam tu company lian London a hmun pui nei Tata Steel Europe nei tu ni na chanvo share an ron nei chho bawk ani kumsang ni pariat khan UK a lir thei siam tu lian Jaguar and Land Rover company chu Tata Group hian a ron din chho boka Jaguar and Land Rover hian car man to chi hrang hrang le infiam na ata na man tur chi lir thei hrang hrang an ron siam chuaka Jaguar and Land Rover hlut zawng hi US dollar tluk le ding on somthum vel lai ani a na thok tu singli bor vel an om bawk ani Ratan Tata hian Tata company hi kumsom hnih panga lai en kola a hun chung hian hmasawn na hrang hrang a oma civil mi te chawimawina na sang ber dot tu Padma Bhushan chu kumsang hnih khan hlan ani a kumsang hnih pariat khan Padma Vibhushan hlan ani le bawk ani Ratan Tata hian khowela chawimawina ngai hlut hrang hrang a dong na sa hle a khovel ram university lian hrang hrang le India university hrang hrang atangin doctorate degree sompanga lai mai adong to ani pakhat nei po har sat laia sompanga lai mai handon chu aro pui nang dai viu ani kumsang hile som pasari khan Natarajan Chandrasekharan chu Tata Group a chairman a ron ni chho ve le a ani hi parsi hnam ni lo Tata Group a chairman hma saber ani tunthleng hian ani chairman na hnuaya Tata company chu akal ta zel ani Tata Group hnuaya hian soi to angin thil siam na le company hrang hrang tam taka oma India ram mai ni lo khovel hmun hrang hranga company liana nei tu ni na chanvo shareholder ni na engemaw zata nei ani tin joint venture anti introma company din angkha company engemaw zat an hung bawk ani Tata Group hnuaya company then khat lo en thuak ila chemical lam siam chuana Tata Chemicals hnuaya hian Avinash Therapeutics te Brunner Mont te General Chemical Industrial Products te le Magadi Soda Company Rallis India Tata Pixmen Limited te din ani a nitin mamo chi hrang hrang siam chua consumer products ho zinga furniture le inchhung bongra siam tu kasa decor te US lama hmun pui nei coffee lam siam tu 8 o'clock coffee te le sana le thomhnaw lam siam tu fast track te tui thiang lim in tur thon chuak tu Himalayan mineral water brand te hei hi ramsom ni chuanga thon chu ani chile ei tur lam siam chuak tu ai shakti brand te Tata Ceramics te Tata Coffee Tata Salt Dis TV service lam Tata Sky te Tetli te khovel huapa sana siam tu lar le incheina le thomhnaw lam siam tu Titan I Plus te le
air conditioner le akai hnoi siam tulian voltage te tin trend anti west side anti bok chu an nei boka hei hi retail enterprise ani a India kho pui rang din ani energy lam kai hnoi zinga Hooghly Metcock and power company te Hooghly Metcock le power company te Jamshedpur utilities and service company te le Power Links transmission Tata Power Solar Tata Power Trading ti te chu an din bok ani information system and communications a hian CMC Limited Computational Research Laboratories ti te Incat Nelco Limited Nelito System Tata Business Support Services Tata Communications Tata Consultancy Service Limited Tata Docomo ti te Tata Interactive System Tata Teleservices VSNL International Canada ti te chuan enkol bok ani service anti mi pui mamo phuruk na lama ma an lak na zinga AirAsia India chu AirAsia nen joint venture ti in he thlona service a hian 50% nei tu ni na an neya Tata Memorial Hospital te Tata Cancer Hospital te The Gateway Hotels and Resort ti tele Ginger Hotels The Indian Hotels Company ti tele Roots Corporation Tas Hotels hote Tas Air te Tata Advanced System Limited Tata AG Tata AIA Life Insurance ti te Tata AIG General Insurance ti te Tata Financial Services Tata Housing Development Company Tata Industrial Services Tata Investment Corporation tin Singapore Airlines a hian share an nei bok ani engineering kai hnoi hall bungrua siam tu company somni panga vel an nei boka thir le ka pathir siam chuana le a kai hnoya hian company tam takan nei boka chungzinga lar zual deuh te chu Jami Paul ti te Nut Steel Holdings Tata Bearings Tata Blue Scope Steel Tata Metallics ti te Toya Rolls Tata Sponge Iron Tata Steel Europe ti te Tata Steel KGN Tata Steel Processing and Distribution The Tin Plate Company of India TM International Logistics Tata Steel BSL te chu alar zualan ni a khovel hmun ranga company lian tak somni panga vela nei tuni na le share lian tak dollar makta doi za atanga dollar tluk le ding on nga inkar an nei thlu ani Tata Fa te ho Tata Sons an hlodlin na lungphum chu an teimak na pialama an mihring puite ta na an luan chuana hi ani ome India rama Football Academy lian berte zinga mi Tata Football Academy chu an nei boka midang ta na tranpui hna thok tu Tata Trust an neya chemical tlang hian tranpui ngai mi nuai tel an lo tranpui to ani Tata Group hnuaya company ranga hna thok hi mi nuai sari sing thum bor vel an ni a an sumlak lu za ve hi charity atan an hmangral zel ani midang hne pe chuak tama piang pekle tin an om thin kumza somnga kalta atanga company indin tun thlenga India mai ni lo khovel ho poa company lian nei tu na thok noi sari chuang omna Tata Group hi khowela company hlotling berpol chu ani ngai mai ole tuna tan chuan khati zong khani le phot mai sela video dot le longai chang thau don nia in zawa in mangtha le vek ule